CTV Damchhan Isua nen ni sawmlina kan lo thleng leh ta a, tukin zingah chuan Damna Isua tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaihtuah ho leh dawn a ni. Bible kan chhiar tur chu Marka bunga chang 34 ah khan ti hian a inziak a ni. Tin ani chuan a hnenah, Ka fanu, i rinna hi i dampui a ni e. Thlamuang takin kal la, i natna ata chu lo dam hlen tawh ang che, a ti a. Pathianin a thu kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Bible atanga chan a chanchin kan zir tur chu tukin zingah chuan kum 12 hmeichhia thipu chungchang atang kha a nia. Lal Isuan a ti dam a ni tih chu kan hria a. Amaherawhchu a dam danah hian zir tur kan nei ve thung a ni. Lal Isua hian ti dam turin a pan miah lova, tih dam pawh a tum hran lo a ni. A dam chhan erawh chu hmeichhia hian Lal Isua hi a rin em avangin a puan hmawr chauh pawh tawk ila ka dam ang tih avanga Lal Isua avanga dam a ni tih kan hria a. Chuvangin Lal Isua ngei pawh khan ka fanu i rinna hi i dampui a ni, thlamuang takin kal la, i natna ata chu lo dam hlen tawh ang che tih hi a pawimawh ka ti khawp mai, lo dam hlen tawh ang che tih hi. Tukin zingah hian Lal Isua hian Tih dam duh loh a nei lo va, tih dam theih loh pawh a nei lo bawk a ni. Chuvangin tukin zingah hian kan hriat tur pawimawh em em chu Lal Isua hian tih dam duh loh emaw, tih dam theih loh a nei lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh. Tin, taksa natna a ni emaw, rilru lam natna a ni emaw, chhung lam natna a ni emaw, pawn lam natna pawh ni se Lal Isua hian a ti dam duh che a ni. Engtin nge a tih dam ang che kan tih chuan Tuna chanchin kan zir ang khan i rinna ah a innghat a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. I lo tawngtai ang. I lo tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Tukin zingah hian i hmaah kan natna te, kan taksa natna te, kan taksa na awm te, kan rilru na awm te i hmaah CTV Damchhan Isua chhungkua te kan lo kun leh a ni. Tukin zingah hian tihdam theih loh te, tihdam duh loh te i neih loh avangin keini misual ber pawh hi min tidam duh a ni tih kan hriat avangin i hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa, he khawvelah hian nangmah avanga awm che kan nih avangin i rawngbâwl tura duan kan ni a, i ropuina pawl chhuak tura duan kan ni a, i ram a lo zalen theihna tur atan te, i ram la tur tea siam kan ni. Chuvangin kan taksa te hian a dam loh chuan, kan rilru te hi a dam loh chuan i rawngbawlna kawngah te, i ram lakna kawngah te hian kan thawk chak thei lo thin a ni. Chuvangin tukin zingah hian nangmah avang zawkin i rawngbâwl tura kan inbuatsaih theih zelna tur zawk atan damna i hmaah kan rawn dil a ni. Tukin zingah hian Bible-ah te tukin zinga kan zir tawhah te mi tam tak Lalpa i lo tidam tawh a ni. Tihdam theih loh i neih loh zia chu kan ringhlel lo ve. Tukin zingah hian kan natna pawh hi khawvel thiamna te chu a beidawng a ni mai thei. Amaherawh chu tihdam theih loh i ni i nei lo a ni tih hi kan ring tak zet a che. I hmaah kan lo kun a, keini misual te hi min hmangaih em avangin lawmthu kan sawi e. Isua mingin kan dil e. Amen.